ole voin hini somni pathum December sang ni somni pani ani a kan Mizo mi la thenkhat te hna Christmas wish na kan thon do na zo na le khatianga va biak na ang chi kha ni lem lova Christmas wish na mai kha ni do na an lo reply lo ani point ke ni chong an thiam lu tuka thenkhat te phei chu boi tak tak ten ni hlom do na Christmas program chawa chuan chu wangin an ron reply lo emo an ron react lo ni po khan ke ni chon kan thiam lu tuka ni tuna kan thon tanang
zong kha ni a min reply ve lem lo te po min reply lo chan hi kan message an sin lo wang ani tlang puya chu wangin lo clear tu te pon in lo hriat thiam kan be se ani clear tu zong zong te kum thar hlim taka in man theina turin du sakna sang ber kan hlana cheu